tuntruma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thlak tur chu Poland hiak nungzuin ti Colombia rama Rawngbawlna Chanchin ani Rawngbawlna Bogota Colombia a omlaya zu ange atangin anun athak danglama na amua leiba po arul trana nupui angmaya a chen pui chu nupuya aneita a ti chuan Rawngbawlna anupui le afapa kumsom pani mi tenen chuan pathian hena thinlung te hlanin baptisma an changta ani Rawngbawlna baptisma achan malok khan athian Adventist mi chuan pathianin atan thilro pui tak ruam man anei ti in alo soilok to a tirko pola thachang dol tu inidon ti in haime chuan ashila mitam tak ilatran pui don atia ruihlongai te tan tran pui to thatak ni turin pathianin akawani ti chu ashethiam thuaya baptisma achana tanga thakhat nuwa sabat tu khatchu biak in lam apan lain o chuan heta hian ding ro arontia ading ngala ayan vela azu in na thin khopui ko thlera zudor interphei chu amua o chuan hengmi te hian itran puina anmamo zu ilo in to thina tuna chuan zu in mi te itran pui ve tawang hunrem chang ka siam sakang chea zuboya kirle to lo turin ka tran puyang che arontia biakina chuan haime chu awamua ka ngai to na thil lo lu tom atia haime po chuan keipo ka ngai to na lo lu tom ative boka I thil ngai to chu min hril masaro atia eng omlo na zumuna eng chiturin pathianin min ti in ka hria ti in Rawngbawlna chuan asoya o chu tho chu ani ka ngai to na lo om ve chu ti in haime chuan asoya thuruala ti angmai ani zuboya tang te tran pui turin Rawngbawlna chu tharau thianglim ko ani anring ani cholkar khat nuwa chuan zudora om then khatte chu Rawngbawna chuan a ina pathian thu zir turin soma mi som pakhat zat chuan cholni chhnuwa pathian thu zir chu andu ni in anin soya cholkar khat aral nu chuan a ina leng lo khopin an punga Rawngbawna chuan in lian zok alu ho hiala chuta po an leng chuang lova hola anin sona mi te chuan baptisma an changa an pung chhozela atopa Rawngbawna chuan mi ta horingot chu ni thein a hretalova in leitur chu azonga ma se khopui chung mi chu man to em vek han ni a atong traya kumsom puruk ani atang to a zu a in na thin zu dora kal chu tul tlat hian a hria a thil in melo tak angin alanga ma se zudor chu a lei thei ani chuan pathian thu soina hmuna le thei ani abei se ani lalpa zudora irong bol turin mindu tak takem ti in atong traya Rawngbawna chuan zudor nei tu chu azonga chu zudor chu zorlai ani ti a hrele zela zudor nei tu chuan Rawngbawna chu alo hrengal maya a har fim lai mu chu mak atle mai nangma ini tak tak mo atia Rawngbawna chuan keima kanialom atia engtiklai po a zuin tura I local thin kha ila hria em ti in azota Rawngbawna chuan o hria e atia dor nei tu chuan ring vak lo chung hian alu athing nar nara ka hria che nun thar inei thei mai hi rin avahar em atia inshal aphalna manza chu asoya Rawngbawna chuan chung zat poisa ka nei lo koshan member dangte hna chuan in chung chang chu asoya ma se anni po chuan poisa an nei bik chuang lo Rawngbawna chu abei dong du lawa pathian thil ruam man hi atol ngai lo tin asoya lungai su he in hi kanta alani ang atia koshan member dangte nen chuan an tong trai ho thina sum an zong boka kumkhat nuwa chuan zudor chu an leya Adventist Rawngbawlna munatan an leta ani voina chuan cholni tin mi somnga anin khom thin kar tluanin chu mun chu hringnun in kai hruaina le zungai thei tura in kai hruaina munatan man anita ani koshan upa le Center of Influence Deputy Director ni bok Rawngbawna chuan
polte takte kaltlangin zungol vei mi som panga zetin an thinlung chu Isua hnena hlanin baptisma an chan to thu asoyani chumi pialama kumthum kalta khan koshan mi te Rawngbawlna le missionin mi te hipna na Rawngbawlna tur mun asiam center of influence atangin mi somriat panga baptisma chantir anito bok Wellington a chuan tuna chuan Isua tan ka thoka mi bo ka zong mek ani ati pola angni katuma Chanchin thra hrilin mi ten pathian lam an hoi theinan pathian thilti theina kadil thrinani ati lalpa ro manna chu atlol ngai lova adang lam ve ngai heklo he Rawngbawlna Chanchin hian Colombia a thil thleng Chanchin le Rawngbawlna tulzia a pho chuaka tun quarter chunga cholni voi som pathum na tholom then khat hi Colombia a zu le rui thei thila har sana tok te ta na Rawngbawlna sakna tur building sakna na man tur ani a missionin Rawngbawlna tura ruam manna asiam building sakna tur chu Bonaventura le Puerto Tejada khopuya te ani ang September ni somni pariata phal taka tholom I thodona wangin kan lome khati zong kha tun chuma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thlak thei chu ani